tu po in Lunghlu Mawi tak tak nei chu kan chak vekin arin oma an moin an hlu a min chei mawi mai ba ka hmuh te pawh an nuam hrim hrim a heng Lunghlu Mawi tak tak te hi zon hmuh tumin mi tam tak chuan a bei te pawh an lo bei fe tawh hlawm thin ani heng Lunghlu thenkhat te erawh hi chu an mawi tluk zet hian a kol tu te chunga erawh za an ngai lem lo viawa tun tuma hian Lunghlu Mawi an che hlauhawm ber ber keng nia an soi te kalen ho dawn ani Delhi Purple Sapphire Ring Lunghlu tam tak tena an chom thin no chu he Delhi Purple Sapphire Ring an ti pawh hian a chom ve nge a nima sela chu no ta chuan a hlutna lam ni loin an chia ken thu a chuang thung India atanga lak chu he Lunghlu hi anei tu masa chu Corvel W Feresti ani a ani hian he Lunghlu a kol atanga reilo te a hian chung ka boina tokin a ro sum zong zong deuh tho a chan deuh veka chu mai ba ka an chung ka member zong zong chu maktak mein natna natakin an dam lo phut veka anei tu pa hi na thiam pa chu a ho tira he thiam pa po hi reilo te ya ama le ama ain ti hlum zui ani ti chuan he Lunghlu hi tu ma khoi thei lo turin benka kumsom thum pathum chung kal nan ani ta a tuna hian National History of Museum London a mu thein da ani Lydian Hoard hanti hian thilmoi chi sang sang Turkey lamatanga chuk an Dahkhawm te an ni a heng Lunghlu te le tlereu an hmuh chu awang hian archaeologist te chu atira chu nan lom dar viawa masela heng tlereu te hian buaina tle man keng tela chu anchhia ani Zungbun tree bengbe le tlereu dang in Fincom Lydian Hoard anti hi Metropolitan Art Museum a atira chun sal an ni phota masela Turkey ho chuan anin lei chhon na a thil fel lo le dan kala om ni anga in an soi buaya abulvela omte poin heng tlereu te hian anei tu te chu thina le thil thalo bak thlen anei lo ni in an soi ve bok tam tak chuan an second hi gold fever an tiang hi ni in an ringa chu thil hu tak tak kol tu te rilru boi chhun zom na ani de uber ti chuan awai hian Turkey rama thon let le vek an ni Kohi Noor Diamond he Lunghlu hi India ramatanga lak chuah tho ani a masela he Lunghlu danglam na hi chu mipa te a chi anchhia hi a thlen ni in an soi thung a hming omchia hi Mountain of Light ti ani a India ramatang hian nadir sha Persia lal chuan kumsang kha sari somthum le pariat khan India ram arun tumin a hona chumi nu chuan anei tu mipa te chu an lalna atanga pai thak ani ta deuh zela atopa chuan English ho nen thlengin anni hian lallukhum siam nan an lo tel ta a ti chuan lal nu te khum tir thin an lo ni ta zela an sia po chu soizui tur talo ani England lalpa imbo mi padang hian khum le ta sela he an chia hi lo chuk lo mai angem ti ngai nan nei te pu an om ani The Black Princess Ruby hi adum lova chu mai ba ka Ruby atanga siam po ani lo hrim hrima he wang po hi na lar pha hle ani he Lunghlu hi Lunghlu sen duk moi tak mai ani a British dal chung ko in kumsang kha zathum somruk le pasari atang dei to khana no kol to ani Lunghlu dang kan en to te ang boka an chekeng nia soitel ani ve bok he Lunghlu hi tira chuan Prince Abu Saini anti in akola maselani hian beina na satak tokin he Lunghlu hi ruk sak anita a adot lia kol te po relo te an boral zui le zel bok ani chumi nu chuan nei tu sang nein anei tu te po hi an tluang lo chho zel hloma masela British dal chung ko in an kol tak nuwa chuan an second te po soi zui anita lo ani Priam's Treasure he Priam's Treasure anti po hi tlar omkhom ani a kumzabi som pakuan a Henrik Seisman an hmuh chu a hnu khan chiat na ba ka thlen lo nia soi ani hian hengkler ho hi Turkey atangin German rama a hona hengkler te hi man lai Troy omna hun antia khan hmuh chu ani in an soya mitam tak chuan he Troy khopui hi a om tak tak ani ti le khami chunga khan Lunghlu tam tak omani ti hi rin ngai na po an shelo ani nima sila ko velin do pui phani na hunla ya Russia in Berlin an lak tum khan Henrik sa Lunghlu hon te hi about a veka he Lunghlu ne na in zom na nei te le anim hnai deuh te chuan engma achin chang an hria do thu an soi vek ani ruk bo ni nge ya ngai ani a hnu kum tam taka Russia ho chuan heng Lunghlu te hi an lak thu le peklet le an tum to lo thu an soi ani
Dahkhawm Diamond Hlauhawm Diamond Lunghlu hi Lunghlu Pawl mawi tak mai ani a aman rungot po hi million tam tak nia chut ani masila kan lei phak lo mai ba ka lo lei thei ta te reng po ni ila kanin ngai tu anon on na tur chanchin soitel tur he Lunghlu hian aking til tlat mai he Lunghlu hi atira chuan India rama ani a ti chuan hun sang France England Turkey USA a te nei tu sang nein akal kual zuya anei tu mak tak taka nun na cha nungot po hi mi som pali vel zat thui zon tur a ani kovela Lunghlu an checking a chuan alar ber pol ani anti hiala Hlauhawm Diamond big khrechiang du tan hemi video a hian akim changa en thein a ome The Divine Curse Ring The Lord of the Ring ti thon thubu chiar to emo a movie en to kanom nualin arin oma he zungbun hi kha movie a zungbun lar taklo chuna kha ni in an soi kumsang kha sari samriat le pathum khan silachi England rama hmuh chu ani a he zungbuna hian thuziak omin seni ti ain ziaka tu senicas leaf welling gat ti lamtoi ani chumi nu chuan ti bo ni in anu dewa chuan roman mi salvinasa anti chuan hmu in ata angin anei ta a ani hian athi nuwa Greek khawp pathian odin hlena chuan he zungbun bo hi hmuh chu ani ma chuan senicas ti mingpu zong chunga anchhia thlen turin atita a nima sela vanei thlang tak mai in anu dewa he zungbun hi hmuh chu anita ani Sancy Diamond he Lunghlu thi atana siam hi Lunghlu design neya an kat masak ber pol nia soi ani a masela hi alar chan erawh ani chi alo thung achanchin chelam hi King Henry pathum na hunlai rangkhana intrana lal chuan he Lunghlu hi mundanga da atuma chumi tur chuan a chi a hlote atira nimasela kalkonga lambun tokin misualtem an lo beita a he chi a lo hian he Lunghlu ven himna hian adol zuita ani French Revolution like han he Sancy Diamond hi Paris atanga ruk bo ani a ti chuna kalna pianga anchhia a thlen zuita ni in an soi Black Orlov Diamond Eye of Brahma Diamond tipo an mitana an hriat he Black Orlov Diamond hi ruk chu ani ma chuan India rama ani a ti chuan ruk chu ani atang hian anchhia a keng zuita ani anei tu tam tak te hi in chungsang atangin an zuang thla a mani nun na an lata hloma Lunghlu a sumdong thin JW Paris anti chu building sang tak atanga zuang thlama saber hi ani a Princess Nadia Vargin Orlanotov chu da tu ni in lalfanu tho linio lita Victoruma Barianishi anti chu in chungsang atanga zuang thla pathumna ani heng ho pathum hian in an na lai an nei shewa chu Black Orlov Diamond nei tu te vek an ni Nelson Chelengk he Lunghlu hian ngai ven a hlo ema wangin mi pakhat phei chuan a chanchin hi lekhabua a chu hi ala Admiral Nelson an huai sen tak maya friends long sipaite Egypt run tur alo dan cha tum khan ani hi lomonatan Egypt lal chuan he Chelengk hi ape a masela chuan an chung ko abuina bak a thlen zui lem lo ni in alang Nelson a hian he Lunghlu hi a inbel lai hian bei tokin hliamna tak atur zui nge a anu dewa chuan anei tu pa Nelson a hian a unau pa ape a he unau pa fapa hi kumno pangte in abora zui bok ani anu zela chuan an chung ko chu buain sumle pa din munte an tlahniama bengrap ni in buina na men lo an tok zui bok ani tuna hian he Chelengk hi ti bo ani a omna le khoi hmuna nge a ti hriat zui ani ta lawa a chanchin po hi hriat tur a to lem lo ani Heng hian hen chian ate hi akeng telem ti chu zona anita a nima sela ngai bel turin thil tam tak erawh a thleng ve boka heng thil thleng te awang po hian Lunghlu hi alar pha hle nge a hral sumatan po a hlutna hi a san pha hle ni in an soi thung ani ole kha tun chung en ho theite an ni a thil tu de chunga lom thu kan soi